Awle ngaithlatute in zavaiin chibai kan buk leh cheu a. Tun tuma kan thawnthu ngaihthlak tur chu min ngaidam rawh tih ni dawn a. He thawnthu ngaihnawm tak mai ziaktu hi Nutei tuah zo chak chhuak a ni. Ngaithlatuten like leh comment kha kan lo hnutchhiah leh vek ang a. A theih hram phei chuanin share kawngah khan tan min lo lakpui kha kan beisei leh bawk a ni. Chhiarin ngaithla tan ang ule. I pawisa mamawh zat chu sawi rawh. Ka intiamna ai tam pawh ka peng che. Thlaruk chhunga ka fapa min enkawl sakna vang pawn bonus pek che chu ka tih tur a ni. Tia sawitu ka fapa pa chu mittui tling pamin ka en kal a. A ang chhunga duat taka min kuah thintu kha la ni reng a. Mahse naute vang mai maia min kuah thin a ni si. Ni e. Ka fapa la tet lai leh engmah la hrethiam lo a nih lai hian ka chhuahsan ngei a ngai tawh ni. Mahse van harsa si ve. Ka fapa hi hmangaihna avanga lo piang a ni lo. Intiamkamna nei a lo piang a ni. A pian atangin hmu lo nghal tur ka ni a. Mahse thlaruk teh meuh mai ka hnute tuia ka chawm min phalsakna avangin naute pa Philip-a chungah lawmthu ka sawi zawk tur a nia sin. Mahse ka sawi thei tlat bawk si lo. He naute hi ka ril a rah. Sawi thiam phak bakin ka hmangaih asin. Mahse ka chhuahsan a ngai tawh si. Duat taka min kuah thintu Philip-a hi ka hmangaih ang tih pawh ka ring lo. Mahse naute ka hmangaih tluk zetin ka lo hmangaih hman tawh ni. Ka hmangaih te pahnih nun atangin hla taka ka awm a ngai a ni. Hun hi ka thu ni se pawt let leh thei la chuan thlasawm panga hma lam zawng kha a ngai angin ka dah leng mawle. Thlasawm panga hma lamah kha chuan hetiang hi ni a. Hringfa tung chho a kal na na na, thing del loh lung del loh na fam chu tet reng thu awm suh. Nu enkawlna hnuaiah he khawvel an che dawng zet. Hausa ten len thur thurna leh rethei te kan kun tlawk tlawknaah hian Kum 24 lai hun ka lo hmang ve ta reng mai. Kum naupang te ni mai la inchhung enkawl ka kut ah awm a. Ka nun kawng hi sawifiah thiam phak bakin a harsa tak zet a ni. Company lian lo te ah hna ka thawk ve a. Chu chuan ka nu leh ka nau ka chawm ve tawk tawk a. Ka pa thi tur laka ka intiam angin harsa hle mai ila. Ka leizawn neih chhun chu lehkha tha takin ka zirtir ang tiin ka intiam tawh a. Ka nu min hmangaih em em tu pawh tha taka enkawl ka duh bawk. He khawvelah hi chuan kan tan ni tha reng a chhuak ve thei lo a nih hi. Ka nu thin cancer a ni tih doctor ten min hrilh chiah chu. Nula la naupang te tan chuan tawrh a harin ka tliak hnawp ni berin ka hria. Engin nge ka enkawl ang a? Khawilai pawisa in nge ka nau ka chawm ang? Min hmangaihtu ka nu lah thi turin ka hnutchhiah ngawt thei si lo. Ka hlawh bei tham ve tak chuan engti kawng mahin ka nu ka enkawlna leh ka nau mamawh chu phuhruk lul si lo. Zan mu thei lo lekin ka inngaihtuah a, ka zing tho pawh ka rit luk mai. Hrep taka retheih hi chu aw. Mi thenkhat la in pawisa chuang lem an ngah teh reng nen. Chanchinbu a hnaruak zan lama thawh chi awm leh awm lo ka en kual thuak thuak a. Chhun lam ka hna ti buai lo a zan lama hnathawh ka ngai a. Ka mamawh tak zet a ni. Eng hna pawh pawi lo. Chu advertisement mai mai chu suma van nei chuang liam e. Rokhawmtu tur fa ka duh a. A nu tur chu sawisel bo an ni tur a ni. Sum thahnem tawk tak pek an ni ang. Tih lo inziak kuau a. Teh chei chuan a. Company lian tak neitu ni a. A thlawn pawn a fa pai dun kat nuk ang chu. Kei ngei pawh hian chu pa chu vawikhat ka hmu ve tawh a. A hmel lah chu tha ropui si. Hmeichhe pakhat mai mai te chu a tan a harsa teuh awm si lo. Chu advertisement chuan min ti nui chiang kher mai. Ka nu a cancer atanga ka vawikhat nuihna ni hial ang. Ka nuih khat tawh zia ka inngaihtuah chhuah phah a, a lawmawm ve reng reng. Sum thahnem tawk a ti em ni kha? Sum ka mamawh a, ka thianghlimna hrala fa neih chu harsa viau dawn em ni? Ka nu leh ka nau ka enkawl theih phah dawn a harsa lutuk loin ka awm ve thei ang a. Mahse naute nu ni tur chuan min duh kher ang em? Sawisel bo ka ni si lo. Ka hmel lah mi chunga leng khawpin tha lo mahse ka thatna chu ka la var zin tlat a. Ngaihtuahna fim tak put hmain he thil hi ka ti tur a ni. Min duh lo leh ngai aw, chawi belhna a awm chuang lo. Ka rilru a la awm ngai lo leh ka tih tur pawh ka chuang tuah phak ngai hauh lo. Ka nu leh ka nau, kan vaia kan dam khawchhuah nan ka tih ngei a ngai si. Chu building lian leh changkang zet mai chu ka thlir vang vang a. A chhung chu duhthusam ang thlap a chei ni mai awm a mawi a ni. Office mai mai pawh cheina in ang mai a mawi a han chei chu a sum ren loh thlak ka ti ni. Mipa mit la thei ang ber tur ang takin ka inchei a ni a, ka inhmeh in nalh ka inti ve khawp mai. Sexy tak si zahpui awm hauh si lo a inchei pawh ka thiam zek a. Chu mi hausa pa fa pai duh chu kan lo tam na ngiang mai. Nula chhe lo tak tak sawmruk dawn thaw kan awm a. Pathum te te in an lut zel a, a then te chuan lo tap chhuak pur hlawm a. A thenin amah Philip-a hmelthat zia leh a pa zia ha hipin an sawi a. Amah hmuh theihna hun remchang an neih an lawm zia an sawi mawlh mawlh bawk. Teh chaih a, mihring pakhat ve mai hmuh avanga lawm viau tur ka ni ther te lo e. Ka mamawh vang maiin ka hun hlu tak ka khawh ral zawk a ni. Ka hun a thleng ve ta. A PA nute reuh te, pian nalh lo ve zetin ka hming a lam chiah mai chu. Zamna leh huphurhna in ka khat nghal a. Enge min lo zawh anga engtin tak chhang ang i maw? Ka hmelah ka zamna lan loh hram ka beisei. In la confi zetin an pu awmna lamah chuan ka lut zui ve nghal a. Mihring ka hmuh tuah chuan a la tha ber awm e. Min melh dan dan a. Zawhna ngai min zawt teuh bawk. Ka huaisenna te chuan a tawp a thlen dawnah min phatsan leh ta mai em ni? Khawnge ka luhlulna leh ka chhungte ngaihtuah thei tak ka nihna kha. Tunah hi chuan hmeichhia zam mai mai chi ang ni loin sum mamawh angin ka hmu zawk tur a ni. Engvanga ka fa pai duh nge nih? A rawn ti a min melh eih lo a. A duhthusam ka ni lo tih hriat nghal ngawih ngawih. Sum thahnem tak i tiam sia lawm. Ka ti a ka chhanna chu beisei lo tih hriat takin min rawn melh nghal a. Midangte chhanna angin chhang ve hek lo. Midangte chuan amah an duh vang a ni miau a. Milar nih an duh ve te ni hlawm. Chuan tha famkim chu in ti ta a, a rawn ti leh a, a zawhna chuan min chal delh ngei mai. A ner suk a, min thlek vung vung a. Ka hmel leh pianziah chuan sawisel bo ka ni lo tih ka hria, mahse ka la thianghlim tlat a ni. Hawi sang larh hian ka ti ve ngat a, a mi hmuhsit mai mai tur ka ni bik lo chiang e. Hmeichhe dang pahnih ka luhpui te chuan mak tih hmel tak hian min en hu a. Chhuak tura tih chuan an hreh hmel ngang mai. I la varzin avang chuan ting tawk a inngai ve ringawt tihna mi? Tawngka sawi mai chu awlsam asin. Khang nula tam tak pawh khan an sawi asin. A rawn ti a min ring lo lutuk chuan ka ngeng a chhun ta zak mai. Nangni mi hausa hian sum khawh ralna in zawng a, ka hun hlu tak sengin ka lo kal ve a, nanga fa pai hi ka duh viauin i ring em ni? Ka thianghlimna hi hmangaih te ka nei ve te ni ngai chuan ka hmangaih taka sin pek ka tum, chu pawh ka pasal ni tur ngei ni se ka ti bawk. I duhthusam hmu mawlh ang che. Ti pah chuan ka ding a, rum tawkin ka melh kawk bawk. He hmunah hian ani hmusit mai mai tur ka ni lo. Hrep tak che hian chhuak thei ka ti che em ni? Ka thu lo chuan i chhuak hauh lo ang. Naute nu nih duh si lo ti ngei lo kal. I duh thu ngei leh nghal. Lo kal turin ka ti che em ni? Ti pah chuan a thutna atang chuan a rawn ding a, a sang hle leh nghal. Fit ruk a chuang ngei ngei ang, a lian tak zet. Kei ve mai mai chu thinrim tak tak se chuan hangar ah min khai daih thei ang. Min ti lui hauh lo. Sum duh lo kan awm hleinem. Mahse i sum chu ka duh tawh lo a ngai mai rawh. Hausa hle mah la min hmusit tui ni vang hian ka ngaisang bik lo che. Ka lo ti let a. Sum chu ka duh reng alawm. Duh lo angin ka awm tawh law law mai ang. He mihring hmeltha chapo hi ka type a ni lo hrim hrim. Min la nuih vur vur zui a. A nui hmel chu van tha leh zual tak em. Engemaw hi hmet zauh a, rang fe in a pi e rawn lut a. Nula ho zawng zawng kha a haw tir rawh, en chhin tur ka hmu e. A pi e hnenah chuan a ti a, a aw tang chuan thupe thang tak a ni tih hriat theih. En chhin a tih chu ka ngei zawng tak a ni. Mahse ka sawi chhuak duh lem lo a pi a awm lai chuan. Chu nu te reuh te lah chuan min melh zek zek a chhuak nghal a. Kha, hei la rawh. Kan contract lehkha tur nih kha. Naute i pai hrin hnu thlengin ka enkawl ang che. Sum chu nau pian hnuah pek i ni ang. A rawn ti a nel awm lo mah mah a ni. Mahse a hmelthatna bo chuang lo. Vur ang maiin a vawt a ni. Hey! En chin nih ka duh lo. Chuan nau pian hnua pawisa pek ka duh lo bawk. Advance in sum ka duh. Ka tlan bo lo ang ka tiam a che. I fa nu ni tur chuan min duh tak zet a nih chuan. Ka lo ti a sum ka mamawh teh reng nen. Tuna rilṭam a naktuk nghah ang vel a ni. Nang nu hi ka thu thu awm tur i nih hi. I duh zawng hlir i sawi a. Khang nula te khan ka fa pai chun chak asin. Min tih lawm pawn tum nasa hle asin. A rawn tih chuan sawi tur mai ka hre lo chu ka ngawi vang vang a. Min la en char char zui. Ka zam ve tak zet a ni. Nangmah ti lawm thei chu zawng mai la. Kei chuan advance in ka duh a, a zah ve ni mai. Naute pian hunah dang zawng chu a thai ti em? Ka huaisenna zawng zawng sawm khawm chuan ka han ti a. Zaninah kan sawi dun leh dawn nia. Dar sarih ah ka lo lam ang che, i chenna sawi rawh. Engkim zirtir i ngai dawn sia. Tipah chuan awmze nei takin min melh ralh a. Min rawn pan hnai a ka inrin hmain ka hmuiah chuan a rawn fawp zauh a. Lo va haw la, i hahdam dawn nia. A rawn ti leh sup a. Hun hi kal thei tawh lo se ding reng se ka van ti em. Mipa vawi khat lek ka biak. Chu pawh a duhzawng leh ka duhzawng inmil hauh si lo nen zan hun kan hmang dun dawn a nia. Eng rilru puiin nge khang thil kha ka lo tih theih zawk? Ka â ta ni ngei ang. Dar sarih ah chiah rawn thleng a. Hun a vawn dik em avangin mi invawng tak chu ni meuh mai. Kei la insiam miah si loin ka lo thu dar dar a. Kan inchhunga rawn luh chuan kan inchu zim satin ka hria. Khawlum teh reng nen vote ka ti sawng sawng thei. I rilrui thlak leh chu ni lo hram ka beisei. A rawn ti a thinrim hmel ang huin a aw dam phian mai. Thlak lah lo e a. Mahse insiam dan tur ka hriat miau loh te chuan engtinge ka insiam vak chuan ang. Tiin ka lo chhang a. Engamah hmain min dah hnuai nghal ringawt mai. A nih lei thawmhnaw hak lai kha va tlak la, chuan a tawk a ni mai. Tun chinah tlai tawh ngai sung che, dar sarih ka tih chuan dar sarih a ni mai. A rawn ti a he pa zet hi chuan thu pe thang lutuk a, mi zawng zawng hi a thuhnuai a dah vek a tum a mawn le. I thu ni lo, ka thu in ka inthlak ang. Ka ti ve leh hram a, hnial nuam ka tih zawng tak a ni. Min melh rum poh leh mitmeng a mawi tulh tulhin ka hria. Inthlak tuma ka ding chu ka kawng dalin a lo ding ve leh nghal a. Hnial nih a duh lo tih hriat zetin a hmui chu pet chawi nawk a. Ka thuin inthlak lo ang. Bakah min hnial nan hun i hmang rei mah mah. A rawn tih chuan tang leh tur chuang awm loin a darah min pu lawk a. Kawngkhar lam min panpui nghal a. Kei chu ka lo tal laih laih a. A hnuah ka theih tawp a nain ka chum zawt zawt bawk. Min thlah rawh, ti hian min ti ringawt thei lo, ka inthlak duh. Ka tih pawh chuan min ngai pawimawh eih lo. A kal miah miah a. Ka chumna chu na ti awm lo zetin a kal chak zual sauh leh nghal. Inthlakna hun tam tak i nei a, i lo inthlak duh lo a. Chuan mi hnial hrat deuh hi ka lawm teh chiam lo. A bikin hmeichhia leh ngat phei chu. Tipah chuan a car kawngkhar a hawng a, min hnawh lut nghal a. Car ti nungin chak tawkin a khalh chhuak nghal a. A mit min siai khumin a lu min buk khum zauh leh nghal. Chim awmin leh. Khawngaih kan kal dawn, awmhmun kawr nen chauh ka nih hi. Ka thinrim lutuk chu tawng pawh ka tawng tha hlei thei tawh lo. Ngai pawimawh suh, nakinah chuan khai kawr hak lai pawh kha i mamawh lo ang. Hotel ah zanriah kan ei dun ang chu ka ti a, mahse ka rilru ka thlak leh a. Ka inah zanriah kan ei ang. Thil sawi dun tur tam tak kan nei a, tih tur tam tak kan nei. Tipah chuan a thil sawi pahin min melh kual dan dan a, ka awm bawr a tawp chat zui. Chu chu hria ni awm fe in ka hnute hmur chu lo kawh ve lah bawk. A hria ang tih ka hlau tak zet leh nghal. Biak zui ngaihna ka hre lo a. Ani lah biak huphurh awm khawpin a hmel a dur khuih mai bawk si. A duh lo zawng sawi leh zauh ilang chuan min ei zawh mai duh hmel a pu a. He thil hi kan puitlin dawn a nih pawhin zan in tut tut ah chuan bul kan tan ka ring lo reng reng. Mahse ka ngaihdan ang chu ni teuh mai si lo. Eng chena thui nge kan kal ka hre lo. Ka hma lam ka hawi ve ngar ngar a khua ka hmu tawp si lo. Ka ngaihtuahna hlir ka kawm a. Hey miss, i chhuak dawn nge ka pawm chhuak leh dawn che? Chu aw chu ka tan chuan ben chawrh ang vel a ni. Ka zakin ka ham haih chiang kher mai. Ani pawm maw ka duh tawh ther te lo. Kan thleng tawh ti mai ta che. Ti pah chuan rang zetin car kawngkhar ka hawng a. Chhuah pahin na tawkin ka khar thuai bawk. He car hi kum nga chuang ka fa ang mai a ka enkawl leh ka duat a ni a. Thinrim hrik thlak nan ka ti reng reng lo. Ti pah chuan rawn chhuakin min kai a. A chenna lam min panpui nghal dawr dawr a. E, ka lo hre lo a, mahse fa i nei ve tep tawh tho a, kan inmil phian mai thei asin. Ka lo ti let a, a sawi chhuak hmasa tu ah ka tan khang lan chu le. Ka bana vawnna chu hmer nghetin phih thlak ka tumin a hmerna zual sauh sauh a, kan inlen hlein a chak si. Min kaih ang ang chuan ka zui dawr dawr a, a pen khat pawh ka pen hnih lai a ni hialin ka hria. A ina hnathawk ho chuan lu an lo buk khum zauh zauh a, min en hra hlawm mai. Ani a inchei nalhin kei lah ka ṭhing nasa mai si. Ka room ah eitur kan duh ang. Kan luh pah chuan a ti nghal zat a. Ṭhutkhawmna pindan zau tak, kan in ai lian mah tur kal pelin a room lamah min kai chho zel a. Mi hmuh a min kai kher chu ka ngei leh hman tawh hle bawk. Bakah a in fana enkual mai mai ka duh teh reng nen. Hun khawh ralna ka mamawh sin le. A room chu zauin a fai hle a. Hmanrua engkim mai chu tha ber chi vek a hmang a. Mipa dang ang lo takin a fel fai thlap a. A khum zaupui mutna tana duhthusam zet chu ka melh zauh a. Mi lo en reng chu niin. Tinge inhnuai eitur chu kan ei ve mai lo a? Zahzelah ka ti ta niah niah a. Umm. Hahdam takin awm rawh ding ul lo khan. Hnathawk ho hmuhah ka fanu ni tur mawi lo taka lan reng ka duh dawn em ni? Bakah tuma tih buai lo awm hi ka duh. Chuan chutiang tak chuan ka awm ngei bawk ang. Zawhna dang a la awm em? A rawn ti a mipa ve si hnial khan hre si. Khang lang a. Awm. Engtikah nge zanriah kan ei dawn? Ka tih chuan a nui chhuak huk a. Ka zawhna chu beisei hauh lo tih hriat mai. Ka darah zawi tein a rawn dawm a. A la nui reng a. Rawn kun hniamin ka chala rawn fawp zauh a. Ka ren kal ang maiin ka lo ṭek chuai mai. Ei chauh mai lo ngaihtuah a, nang hian a chhan hriat si loh hian min ti nui a, min ti thinrimin lungawina min siam leh thin a nih hi. Hmeichhe mak tak zawng i lo ni e. Tipah chuan ka khabe ah dawmin a lam hawiin min kuai dak a, ka hmui a fawp nghal hmiah bawk. A chet dan chuan min thawng em a che loin ka ding reng a. Min fawh dahna thlak a ngen ngawl thei ang ber leh phut let nei tih hriat takin a lei chuan thiam takin ka ka chhungah hawl kual nak nak bawk. Chutah zet zawng eng dang mah ngaihtuah tawh loin duhthawh fe in ka lo chhang let ve a. Ka chhan letna chuan a ti phur hle tih hriat. Ka awm bawr a a kut a zen luh chuan ka lo ip chawi a. Mahse a kut tang lian leh sei salin a hmur a hmeh hrual na na ah chuan ka rum chhuak hak a. Min fawhna chu thlahin min pawm a. A khum zaupui leh mut nana duhthusam ah chuan min mut tir a. Amah pawh chu lo mu ve nghalin min fawp leh nghal ngawt ngawt a. Tun tuma min fawh dan zet zawng ka thluak a ti buai vek thei. Min mamawh ngawih ngawih tu a ta min siam chak tawh angin min fawp a. Min chul kual ruai bawk. Harh chhuak thut ni awm takin a kut chu ka lo dang a. Aw ni lo ka thei lo ang. Ka lo ti thuai a. Ka nawm dan chu ka inzahpuiin hreawm ka ti ni. Tiang hian ka la awm ngai lo. Ka vawikhatna turah mi hur ang maiin ka khawsa ni a. Ngati maw? Ka nawr hmanhmawh lutuk che mi. Naktukah emaw, ni dangah emaw kan la ti ngai dawn tho a. I paltlang a ngai lawm, ka ti na lo ang che. A rawn ti a ni e. Naute ka pai ngei ngei a ngai. Mahse engtin nge ka tih ang? Advance in min pe ngei ang em tih ka zawt ngam bawk si lo. Ka la inpeih loin ka hria. Ka lo ti leh a. Vawikhat min khawih hlek pawn ka tui ral lo chauh a ni si. Amah hi ka mamawh tak chu ni lawm ni, nawmna leh sum min petu tur chu. Ka tiam a che, i na lo ang. Nang nen hian vanram tlafual kan chen dun ang. I zai ngai takin ka che dawn alawm. Hmangaihna min chenpui ta che. A rawn ti a hnial theih lo khawpin min fawp a, ka ngaihtuahna mumal lo leh zo tawh. A hmuiin ka hnute ka engkim a fawp dan dan a, ka hriat ngai loh nawmna in min tuam hlup hlup a. Ka thianghlimna ka hlauh ta. Inhauin inhnial chiam mah ila. Tisa thil tak chuan kan inmilin kan inrem thlap tih kan pha lo ve ve. Intawng tur renga siam kan ni emaw tih mai turin kan awm dun tawh hi chuan inhauin inhnial chiam mah ila. Khumah engkim a danglam a, hmangaihna kan chen dun tawh hi chuan kan thinrimna te chuan vawmbo ang hmakin min kiansan leh thin si nih hi. Ka hna tangin min ban tir a, nitin deuh thaw ka nu awmna damdawi inah ka kal ziah thung. Enge ka tih min zawt ngai lo a, a hriat a tul hek lo. A hausa a, pawisa pawh ka lakah ui lo. Advance chu min pe ngei a. Chumi hmang chuan ka nu damdawi in lian leh changkang zawkah tha taka enkawlna dawn theih nan ka dah a. Ka nau pawh hostel ah ka dah bawk. Kan sum dinhmun leh ka thawh chhuah zat hre reng ka nu chuan chuti zat zat pawisa ka neih dan chu min zawt a. A pung awma pawisa ka puk thu hreh takin dawt ka hrilh ta ringawt mai. A fanu thil tih mek hi hria se zawng tawp turin min ngen ang a, thih daih a duh ngei ang. Chuti zat zat sum ka puk thei chu awi chiah lo a niang, a hmel a lang reng a. Mahse engmah sawi lo. Philip-a chuan ka sum mamawh zat min zawt ngai lo a, kei leh in ka sawi ngaiah ka ruat hek lo. Hlim taka ka siam theih chuan a duh tawk em em tih hmel a lang reng a, thla thum chung kan inkawp tawh a, nau chu ka pai ta ngei mai le. Ka dul la thep zai chu ka zut a, thisen mai mai pawh nise min ti hlim tak zet a ni. Mahse ka thil ngaihtuah chuan min ti hnualin ka hlimna chu reh nghal duak a. Ka pum chhunga naute ka thisen ngei mai chu ka hmangaih nghal ngawih ngawih a ni. Mahse ka ta tur a ni lo a, ka chan tur la a ni hek lo. Kan inremnaah chuan vawikhat pawh a hmel ka hmu thiang lo a, damdawiin tha berah ka hring ang a, a pian veleh ka naute chu min lak hran sak nghal ang. Ni lo, ka thei lo. Ka hnute tui a mamawh dawn tih engtin nge hma khan ka hriat loh theih. Mi nunrawng leh hmangaihna nei lo tawp ka ni si lo. Philip-a ka hmu ngai a ni. Eng pawh thleng dawn se ka hmachhawn ang. Nu hmangaihna chuan engkim a huam a, ka fa lo piang tur hian chakna min pe bawk ang. Philip, kan inbiak a ngai, tunah i lo kal dawn nge ka lo kal zawk dawn? Ka phone vawi khatna a pick up lo avangin a vawi hnihna chuan a pick up ve ta hram a. A aw pawh ka hriat hma hmain ka sawi nghal zung zung a. Tunah hian maw? Ka lo haw hunah ka lo tlawh dawn tho che a, bakah zankhuain ka awm ang tih ka sawi tawh kha, a rawn ti a. Tukina kal turin min melh dan kha ka hre reng alawm, mipa duh tawk chin nei lo tak hi chu. Hmangaihna ni lo, tisa mamawh inphuhruk tawnna bak ngaihtuah nei lo lutuk mai. Aw, tunah ngei hian a chhan chu pawimawh tak a nih vangin ka ti a. Engtin nge min chhan le? A office ka ngainat loh berah chuan ka kal tawp mai aniang chu. A chan sawi tal la, hun ka nei lo hle sin, tunah mai hian meeting ka nei dawn a, min lo ngaihtuah viau ami? A aw thawp sat chu phone atanga ka hriat pawn min ti phurin min ti khur thei hial a ni. A chan sawi kher a ngai lo, min hmu dawn nge dawn lo? Ka ti leh nghal tlawng a. Thil dang zawng zawng aiin kei hi min ngaipawimawh tur a ni. A fa pai mek tu ka ni a, ka pum chhungah a fa insiam mek tih la hre lo mai pawh a. Kar khatah zan li chauh hun kan hmang dun a, i tan hun siamsak tur chein min duh tihna a ni maw? Hun ka lo insiam tam tawh dawn nia, ka rawn hmung che. Ti pah chuan phone a dah zui nghal a. A ngaihtuahna ang a ni dawn hauh si lo. Mipa a duh zawng chauh ngaihtuah ching tak a ni. Philip a lo thlen hun chu ka nghak a, ka helh hawl a ni. Ka thil phut chu pawm lo ngei dawn tih chu chiang sa. Engtin nge ka ka rang le? Mahse ka naute nen hian rang takin min then hrang hauh lo ang. Doorbell ri ral ral chuan min ti harh zawk a. Pawnah chuan a lo ding run a. Lut tura ka sawm hma hmain a rawn lut a, kawngkhar a kalh nghal hmiah bawk. Kan awm dun tawh a tih dan than ni miau hek le. Tuma tihbuai a duh ngai lo a. Midang kan mamawh lo thin reng a ni. Ka lo haw pawh nghak zo lo khawp a nasain maw min lo mamawh a? A rawn ti a, mitmeng tisa chakna khat chuan min melh run a. A lamah min pawt hnaiin a awmah min kuah bei thlap bawk. Ka sam chu chul pah hauh hauh bawk a. I ngaihtuahna ang kha ni lo. Ka lo ti a, a bula ka awm hi chuan ka zau thau nghal vek zel. Tisa insi renga kan awm phei chuan insum a har thin a ni. Chu ka ring sual a maw? Mahse i taksa chuan min dawngsawng tha hle sia. Tipah chuan min kuai dak a. A hmui lum thar thar chuan ka hmui a fawp a. A lei themthiam zet chu ka ka chhungah hawl lut a. A kutin ka hnungzang a chawl kual reng bawk. He mihring zet hi chuan ka chak lohna lai a hre tak zet a ni. Philip, ka sawi awmzia chu kei hian nau ka pai tawh. Ka lo ti a min kuah ngheh em avangin ka thaw thei lo tep a ni. Tak tak maw? I rai tihna maw? Ka fa chu i pum chhungah hian a awm tak zet em? A rawn ti a chutiang reng renga hlim hmel leh mak a ti hmel chu ka la hmu lo. A hlim hmel chu ka theihnghilh leh tawh ngai lo ang. Umm, fiamthu thawhna chi ni loh hi thil pakhat ngen che ka duh vang a nia i hmuh che ka duh. Ka lo ti a, a hlim hmel chu inthlak hmak a. A ngaihtuahna lang hauh si lo hian min en run run a. Hmangaihna i nei thar thut a nih loh hram ka beisei. Kan inremna kha i la hriat reng pawh ka ring. A rawn tih chuan engtin nge ka tih tak ang? Huaisen taka ka hmachhawn a ngai dawn a ni. I naute hi a pian veleh ka kalsan thei lo ang. Ka hnute tui ngei a chawm ka duh. Thla hnih emaw thla thum emaw chauh a ni ka duh ni. Ka lo ti a thinrim hle ngei ang. Min nam lawp a. Hrep che hian thil theih lo tawp a ni sawi chu. Sum tam tak ka pe tawh che a, kha kha tawk i la ti lo em ni? A bak zawng pawh tunai duh nghal a maw? Hmeichhe duham sum chauh ngaihtuah mi? I nau pai lai mek nen inremsiampui min la tum leh ta nghal. A rawn ti a nau chu la pai lo ilang chuan kut min thlak duh hialin ka ring. Chumi chianna chu a kut a hum tlat a. A aw pawh hlauhawm kher mai. Inremsiam ka tum tawh lo. Ka duang a thil a kal bik lo anih chuan ka kal bo ang. I fa hi hmu ngai lo ang. Pawisa min pek kha chu ka rul leh vek ang che. Ka tih chuan ka dar lehlam lehlamah thamin min sawi nawk nawk a. Teh chai che hian nang hmeichhia hian i ti ngai lo ang, i ti hauh lo ang. Ti pah chuan a lu thing mut mut a. Hmeichhia mai ka ni lo, nu ka ni dawn. Ka thei ang, ka ti ngei bawk ang. Tiin ka lo chhang leh a. A rilru buai ve hle tih hriat reng. Tlanbo tak tak ka tum a ni lo. Khawiah mah ka tlanbo thei dawn lo. Enkawl lai ka nei miau a. Ho mai mai a inhnial hi sim teh ang. Doctor rawn phawt ila naute tha em tih te pawh hriat ka duh e. A rawn ti a. A hun taka inthunun thei bik zia hi ngaihsan awmin a huat awm tak zet. Thutlukna i siam nghal loh chuan eng doctor mah ka rawn lo ang ka ka ti a ka sawi zawm leh tur chu ka hmuiah a lo fawp a. Chutah ka bengah na deuh hlak hian a seh ner ner a. I kalsan hma pauh lei tana that ka rin vang a nia. Naute lian a ngai thei lo tulh tulh ka ring a. I kalsan theih dawn phawt chuan le. Mahse ka fa hi tha takin lo piang phawt rawh se. A rawn ti a mi nun rawng tak chu ni bik lo reng a ni. Chuan hmangaihna pawh min chenpui tawh lo ang. Ka lo ti leh a. Ka duh leh duh lo pawh ka hre chiah lo. Mahse mah hlat thei ang ber awm ka duh tawh a ni. Chuti lo zawng ka duh aiin ka ngaina dawn tlat a ni. Ka duh ang tho i duh ve vangin ka theih pawh ka ring lo. Tunah nge pawh hian khum lam ka panpui thei che. Mahse doctor kan hmu phawt ang. I tan leh naute tan a him em tih ka hriat phawt a ngai. Ka meeting tur chu cancel mai rawh se. A rawn ti leh a. Ka in enkawl tha a, naupai avangin harsatna ka nei hran lo. Naupai hawmi ka ni lo leh zel nen tukhnih thum ka uak ve vak a, chu zawng chu harsatna ka neih ve chhun a ni mai. Philip-a chuan min duatin min ngaihsak em em reng a. Ka tan hun a insiam tamin a hna kal tih loh chu pawn lamah ka tel loin a chhuak ngai lo a. A chang chuan nupa tak tak ni mai te hian ka inhre thin. Pasalin a nupuia hmangaih tak chunga tih ang engkim chu ka chunga ti vekin ka hria. Ka hmangaih tak fa pawh pa ila, hei bak baka induatna leh inngaihsakna hi ka dawng chuan pawn ka ring lo. Mahse nupa chu kan ni ngai lo ang. Inhmangaihna pawh van a rah ang a ni. Ka naupaia chet te hian dim takin ka dul a dawm a, a bengin a ngaithla a. Naute hmel tha tak nangmah ang min pek dawn avangin ka lawm e. Mipa emaw hmeichhia emaw pawh pawi ka ti lo, ka hmangaih em em a ni. Tiin a sawi fo a. Naute la piang lo pawh a thisen a fa ni a a hmangaih a. Chutiang bawkin ka fa, ka thisen hmang a nung. Ka thawk rual a thaw ni a. A hmangaih ang bawkin ka hmangaih ve tih hrethiam turin ka ngen a, a hrethiam ve ni ngei ang. Naute chu hun rei lo te chhung hmuh min phalsak a, ka hlimna hian van a tawng a ni ber mai. Ka bula mu Philip-a chu ka en ngawih ngawih a, a lak atanga hla taka ka awm hunah chuan ka ngai ngawt ang. A tel lo a awm tura ka indah chhin ringawt pawhin ka na ngawih ngawih a, theih hram se chuan a laka inham beh hram hram ka duh ni. He mihring hi ka duh a ka mamawh ngawih ngawih chu ni lawm ni. A tel lo a nun chu thil harsa tak a ni dawn a, ka fa pa nih vang pawh ni mahna le. Inngeih lo leh inhauh chang ngah mah ila ka haw tak tak thei lo a. Reilo te ka bula awm loh pawn ka ngaihtuah zui reng a, ka ngai ngawih ngawih si. Ka fapa nih vang ringawt chu ni lo. Kei hian ka hmangaih a ni. Nasa takin ka hmangaih tawh lo ni a. A kiang a awm lo mah ila, ka fa hi kumkhua in hmu dawn lo mah ila, keimah a a sulhnu hi tuman an chhui ka phal ngai lo ang. Ka ta ni lo mah se a ta ka ni reng tawh ang. Hey, tinge min lo en reng a, hmeltha min ti thar thut em ni? Meng chuang hauh si lo hian a ti thawp sut a, a muhil emaw ka ti char char a, ka za em avangin ka sa chhuak vek thei. I ka en lo che, ka lo ti ringawt a, ka sawi loh pawn a hmeltha, mi zawng zawngin hmeltha an ti a, tuna ka awm ang hi mi tam tak nih chak leh duh ni. Ka pumna avang chuan ka ner nawk a, Philip-a. He pa ka lo en nasat lut ah ka pumna ka lo theihnghilh daih a ni. A na zual telh telh leh nghal. Nau ka va em ni le? Ni riat zet a la awm si nau neih nan. Ni chin atang khan min en reng tawh. Tipah chuan a rawn meng a. Ka hmel danglam chu hmu nghal a. Tinge nai nem ni? Engvanga min hrilh mai lo nge ni a hrep tak che hian? Tipah chuan hlauthawng leh min dem hmel takin min melh run a. A natna ka laia min vin vak chu ka ngei tak zet a ni. I ka pum hi na a na em em chu ni lo. Tinge min vin vak a, lungngai suh. Naute hi hun loah ka nei hauh lo ang. Ka tih chuan a hmel inthlak danglam chak lutuk hi mak ka ti ngawt mai. Tunah chuan min khawngaih leh leinat hmel a pu leh daih tawh a. Min ngaidam rawh ka tih palh a ni. Nangmah ka ngaihtuah luatah che ka vin vak che a, i nat awm teh reng nen. Tipah chuan min kuah a ka hnung zangah chul hauh hauh a. A na em em pawh ni lo. Mahse tinge le nau neih hun a la ni si lo a. Ka tih chuan ka chalah ka hnarah te, ka bengkawmah te fawp a. Ka hmui a fawp leh vang vang a. Damdawiin ah kal ang. Naute hi a hun hma pawn a neih theih tho a, nau i vei aniang. Nai ti tih ka hria i thlan a tla nasa e mai. Tipah chuan min pawm kang lawp a. Pawn kawngkhar lam min pan pui a. Ina kan hnathawk lameng ho te chu tul lo pui a vin vak vak a. Damdawiin ah a rang lamin naute nu leh naute mamawh tur rawn dang cheu. A ti zui nghal tuar tuar a. Vin vak lo pawn a sawi thei reng sia. Ka pum a nat tawh em avangin engmah ka ngaihtuah thei tawh lo, a na tih hian a sawi fiah zo lo. Doctor, naute kan nei tawh dawn aniang, a na ti hle ania. A thil sawi vel dan zei lo lutuk chu na ti hle lo ila chuan ka nuihpui nasa ngawt ang. Min la pawm reng a, doctor leh nurse in a ka mutna tur an sawiah chuan min mut a. Nau neihna room a min nawr luh hma loh chu Philip-a chuan ka kut chu vuan reng a. Min ngaihtuah tak zet tih hriat mai. Naute chu damdawiin kan thlen atanga darkar khat a ralah chuan ka nei ta. Mipa ni leh nghal. A hmeltha kher mai. In hmangaihna atanga piang a ni emaw ni lo pawh ni se ka fa ni a. A pa ang bawkin ka hmangaih a. Mahse ka naute i nu hi ka thiam lo a ni. Min ngaidam ang che. Ka hmangaih che enkawl pawh ka duh che. Khawvelah hian ka fa enkawl thei lo che mah ila. Khawvel lo la awm turah chuan ka fa ang takin ka enkawl leh tawng che. Tiin ka bula mu ka fa chu ka be mawlh mawlh a. Kan bulah Philip-a awm reng tih ka hre si lo. Fapa min pek avangin ka lawm e, a rawn ti sup a. Mihring chapo leh inla tak maiin lawmthu min hrilh chu ka hamhaih deuh tlat a. Lawmthu min hrilh chu tih tur a ni reng a, fapa rokhawmtu tur ka pe miau a. A lawmthu min hrilh ah chuan ka hlim chuang miah si lo. Engtik emaw chuan ka fapa nen hian then hran kan la ni dawn a, vawikhat mah hmu leh tawh lo turin. I awm ve tih kan lo hre hleinem. Ka lo ti a tun mai a ka fapa ka biakna kha a hria ngem le? Hre mah se pawi lo, ka fa hi hmuhna hun ka nei tlem tawh a ka be ve ni mai. Theihnghilh hmak rawh. Ka hre lo ni mai teh se. I fa ni ve tho alawm tiraw? Rei lo te chhung chu. A rawn ti a hriat tir leh kher ka ngaih loh vei nen. Ni e rei lo te chhung chu ka fa angin ka enkawl thei a. Chumi chhung chu nuin a fa chunga hmangaihna lantir thei ang zawng zawng chu lantir ka tum a ni. Hun chu liam chak kher mai. Ni tin zan tin ka bula awm ka fapa pawh thla ruk a ni ve ta reng mai. Naupang hrisel tak a ni a, a mitmengah chiah min chhun a. Ka en ringawt pawh hian a pa min hriat chhuah tir a. A thang lian lai hmel ka hmu lo tur hi na ka ti vawng vawng a ni. Theih ni se zawng ka dam chung zawngin a kutah ka chelh ang mawle. Kan awm dan tur kan sawi ngai lo a. Sawi lah ka duh hek lo. A hun lo thlen hun ka nghak tawp a. Chu hun lo thleng tur chu hmachhawn thei turin ka inbuatsaih bawk. Mahse van har si em. Philip-a lo haw chuan a dan pangngaiin ka fapa chu lawm leh hmasa phawt a. A awm danah chuan sawi duh nei tih hriat mai. A hmel thu tak zet chuan rei tawk min en a. Ka hlauhthawn ang ngeiin chu hun chu lo thleng dawn tih sawi lo mah se a hmel atangin ka hria a ni. Engemaw sawi kan ngai tawhin ka hria. A rawn ti a ka naute, ka fapa chu ka en ngawih ngawih a. A hmel ka hmuh tawpna tur pawh ni tawh mai thei a ni. Khang thlaruk chhung kha koh kir leh ka van duh em? Aw ni lo Philip, ka kalsan thei lo. Kalsan hi ka duh lo a ni. Ka fapa hian nu a la mamawh sin. Ka tih chuan min khawngaih ve hle chuan ka hria. Sawisel bo ka ni chu ka ti lo. Mahse amah Philip-a leh ka fapa tan hian sawiselna tur ka vang ve tho chuan ka hria. I tan chuan a harsa ang tih ka hria. Ka sawi lawk vek tawh kha. Nikhua lo renga i thei lo tulh tulh ang. Chu bakah ka fapa hian nu a nei tih hre lo law law se ka duh ni, i hrethiam em? A rawn ti a sawi chu dik vek a ni. A tir atang rengin kan inzawmna hi dik lo a ni. Ka sum duh luatah kawng dik zawh turin ka mit ka lo meng lo a. Ka neih ang tawk leh ka thawh chhuah ang mil tawkin ka nu leh ka unaupa kha lo chawm mai ila ka fapa ka chan lo tur. Tin, hmangaih ka tawng lek lo tur a nia le. Mahse duh lo tlat si la, engtin nge tih vak chuan ang? Ka lo ti a beiseina tlem ka la nei ve a. Naute nu ni lo pawhin nau awmtu satliah ang pawhin ka awm mai ang. Midang laka kalsan ai chuan a la tha tho tho. Ngawi hmak rawh, i thil sawi kha i hria em? Engemaw ti chhung kha chu kan inmilin min ti lawm hle a ni. Chu chu ka pha bik lo. Nizan thleng pawh khan ka ta siam che ka duh a, ka insum zo lo reng a ni. Hrep che hian, kha avang khan he hmunah hian i cheng thei tihna a ni lo. A rawn ti a duat taka min kuah thintu kha la ngai reng a. A taksa pa tak te, a rimtui inhnawih te pawh la ngai a. A thinlung erawh ka ta ni si lo. Engtin nge ka tih ang? Ani hian min hmangaih lo mahse a bula ka chen ve chu phal se. Ka fapa vang pawh hian min hmangaih ve turin ka bei ang mawle. Mahse hun ka nei si lo. Philip ka ka tih lai mek chuan nang in sum i duh a, chuan ka infa ka duh thung. I sum hmanna ka zawt che em? Chutiang bawkin ka fapa than len dan tur min zawh ngai lo ang. Tihian kan inkar chu tawp tawh a rawn ti a. Chutih lai tak chuan ka fapa chu a rawn tap a, a lam kan hawi rual thawt mai. Naupang engmah la hrethiam lo ni mahse a nu leh pa inhau chu hlau a ni ngei ang, a tap nasa emai. Bawihte ka fapa, i nu hi min ngaidam ang che, ka hmangaih che sin, min ngaidam mawlh ang che, ka ti mawlh mawlh a. Naute tap a ban chuan min kai dawr dawr a. He mihring hi ka theihnghilh tawh ngai lo ang. Fiah takin ka hre reng tawh ang. A chhan chu ka hmangaih em asin. Naute hriatah hian inhnial miah lo tur kan ni. Kan ti hlau hle nih kha. Tipah chuan a tawpna ti ni awm fahran hian ka biangah chul dan dan a. Ka heh amah fawh chak a kau tiar chu fawp zauh a. A hip zawng kan inhip chiang a ni. Philip. Thil pakhat ngen duh che ka nei a, ka fapa hi kum khat dana ka hmuh min phalsak ta che, a nu ang ni loin midang angin ka hmu ang, ka ti a tun lawka min fawptu kha ni leh tawh hauh lo. Min nam kat dawr a, chuan a nu i ni tih hun remchang i neih veleh i hrilh ang maw? Engvanga phut sang em em nge maw i nih reuh le? I sum mamawh zat chu sawi rawh ka peng che, kan intiam kamna ai tam pawh ka peng che, thlaruk chhung ka fapa min enkawl sakna man bonus pawh i phu reng reng. A rawn ti leh a, tap lo turin ka insum fan fan a, ka mittui ka dang zo ngang lo. Thihna avanga fate thena hmuh tawh miah lo tur chu nan ti maw? Dam reng chunga fate then nen a lem chuang hauh lo ang. Sum chu ngai angin ni rawh se, ka account nei lo thun mai dawn nia, ka ti a. He hmuna ka awm rei poh leh ka na zual ting a ni mai. Ka thil tihsual man chu ka tuar mai tur a ni. Ka hmangaih te pahnih lak atang hian ka kal bo ang. Mahse van harsa si em? Ka thusawi chuan a thawng let ling phian a mawni. Sawi tur hre lo a ding reng chu ka kal pel thuak a. Ka fapa pawh ka hmu tawh lo mai ange. Ka insiam anga ka kal nghal ang. Ka fapa chu ngaihdam min lo dil sak ang che aw. Ka ti a ka fapa chu ka hmuh leh chuan ka kalsan thei dawn lo tih ka hre si ni. La kal suh. Tih pah chuan ka ban a rawn hmer a, a lamah min pawt let nghal a. Kal tura min duh em em tu chuan ka kal a phal lo leh si maw? Nge keimah hian a duh khawp a la hmu lo em ni? Eng pawh ni se ka inham bei theih chuan ka duh tawk. Ka fa tana nun ka duh ni. Enge ni? Beiseina sang tak nen ka melh kar a. Zan in la laiin min chhuahsan rawh ka ti reng reng lo che. Kan hma hun tur kan sawi mai a ni. I chhuah duh ṭal chuan i fapa chu a tawp nan i hmu duh lo maw? Tun hnuah chuan i fa ni leh tawh ngai dawn lo tih hriat kha. A rawn tia ka beiseina chu engmah lo a tham ral a. Beiseina beidawn thlak tak chu van ni chiang em. Ka theih lai hian chhuak turin min duh ni lawm ni? Ka fapa chu hmuh chu ka duh a, mahse ka ngam ngang lo a ni. A nu ka neihna hi tuman engtikah man nawt reh thei ngai lo ang, nang ngei pawn. Ka tih a dan angin ka fa ni lo mahse a hringtu nu ka ni miau a, thlak thei a ni lo a ni. I hmuh duh loh tlat chuan le, ka ti lui lo che. I duh phawt chuan zanin chu la awmpui la, mi nun rawng tak chu ka ni bik lo a nia, a rawn ti a. Ni e, mi nun rawng tak chu ni lo. Ka fapa pawh bulah chuan a him ang, tlakchham a nei ngai lo ang. Pa hmangaihna a dawng ang a, mi zawng zawng chunga leng a ni ang. Nu hmangaihna erawh a hrethiam ve dawn lo a ni. Naktukah pawh harsa dawn tho a, ka naute chu ka hmu lo mai ange, ka kalsan thei dawn si lo. Zaninah hian ka chhuahsan nghal ang cheu. Mahse thil pakhat chauh ka ngen ang che. Ka naute chu tha taka lo than len hunah amah hmangaihtu a nu hi min ngaidam turin min lo hrilh sak ang che. Ka ti a sawi chhuah har ka ti hle mai. Tap lo turin ka insum chang chang a, ka mittui ka dang thei hram hram a ni. Mahse ka aw erawh a tah aw tuau tho. I chenna hmun thleng ka thlang che, thlah tal che chu phal ta che, khawngaih takin kei hi min hrethiam hram rawh. Nupui neih ka duh ta nih chuan ka fapa nu tan chuan nang lo chu duh ka nei lo. A rawn tih chuan ka beng ka hup a, ka ngaithla duh tawh lo. Sawi tawh suh, thlah ka ngai lo. Ka lo ti a, thlasawm panga zet ka lo chen tawhna, hmangaihna leh hlimna lawmna ka chharna hmun, ka thinlung a thi thei tawh ngai lo tur ka fapa leh pa. Ka hmangaihte pahnih awmna chu Philip-a'n min man beh leh hmain ka tlan chhuahsan dawr dawr a. Ding tura min autu chu tunge ka ngaihtuah lo. Ka thinlungin tha a tih lam chu ka pan a, ka tlan a, let leh tawh miah lo turin ka chhuahsan ta. Ka fapa ka chhuahsanna atangin ni li lai a liam tawh a, ka tan chuan chatuan tluk zet a rei a ni si. A tel lo chuan ni a rei ka tih tluk zetin zan a sei si. Engtin nge ka hnute tui tel loin a awm ve ang le? Min ngaia ṭah hunah tuin nge a nu angin kuah ang? Ka fapa ka hmangaih tluk zetin ka nu hian min lo hmangaih awm si. Ka tan chuan engkim a huam ngei ang, kei ang bawkin. Ka nu pawh nitin ka tlawh leh tawh a, rei min dampui tawh dawn lo tih a hmel atangin a hriat reng tawh a, tawng pawh tawng tha thei tawh lo a ni. Sum ngah chu enge hlawkna? Tunah chuan ka dam chhung daih sum ka nei tawh a, hna pawh thawk lo mai la ka hmang seng dawn lo. Philip-a khan kan intiamkamna aia tam mah pawisa min pe miau a, mahse ka hlim chuang reng reng lo. Ka sum neih hian ka nu nunna minute khat pawh min pawhsei sak dawn lo tih ka hre chiang tawh tak zet a ni. Mahse he sum avang hian a ni lawm ni fa ka neih. Fa chauh ni lo hmangaih pawh ka neih phah a. He sum avang vek hian chung ka hmangaih zawng zawng te chu ka chan mek a. Philip-a, ka fapa, tunah lem ka nu ka chan mek a ni si. Bawihte, thei leh thei lo a ka nu min kohna avang chuan ka thil ngaihtuahna atangin ka harh chhuak zawk a, ka la phu zawk zui. Ka inthiam lo ngei mai. Enge ni ta nu? Ka tih chuan, Bawihte, ka tih hunah chuan i tan chauh lo nung tawh la, i nau pawh ngaihtuahawm a nih tawh loh hi. Hmangaihte tawngin chhungkua lo din ang che. A rawn tih chuan ka ta chhuak lutuk chu ka inhnit faih faih a. Nu, hmangaih chu ka nei a, fa pawh kan nei asin. I lakah ka zep a pawi ka ti. I tupa ka hmelhriat tir thei loh che vangin nu min ngaidam rawh aw. Ka rilru in a ti mawlh mawlh a. Ka rilru awm ang hi sawi ka van duh em? Ka sawi ngam si lo. Nu, ka la nei veng chu. Damla hrisel takin awm la ka duh ni. Nang leh ka nau hi ka neih chhun in ni si a. Tiin ka chhang ta zawk a. Ka nu awm chu inchep dawr dawr a, a chau ngei mai. Saidul a nei a, a aw chhuak tha hlei thei tawh si lo. A lamah min hui a, a kut chu ka chelh tlat bawk. A hmui bulah ka beng ka dawh a, tawng hriat that hlei theih si lo hian a phun leh sap sap thin. Bawihte. I tan chauh nung tawh rawh. Thil min tihsak tam tawh e. I nu hian harsatna tam tak ka thlen che a min ngaidam rawh aw. A rawn ti a ang leh zuau a. A sawi ka hre thei tawh lo. A zawi leh hnawk a a thaw ri hrawih hrawih a. A thaw muang telh telh a a thaw tawp ta. Nu, tinge ngaihdam min dil? Fate lakah ngaihdam i dil tur a ni lo. Kei angin tihsual i nei lo. I fai kalsan ve hleinem nu. Tiin ka tap hawm hawm a. Ka nu vuinaah chuan min tam ngei mai. Ka van mal tawh tak em. Tinge engmah min hrilh ngai lo. Dem hmel pu takin Philip-a chuan min en reng a. Mi hin tha teh e. Mahni rila rah fate ngei kalsan theitu nu hian a nu chan meuh chuan tawrhpuitu chu lo nei ve in leinattu thahnem tak chu ka lo nei ve nih hi Philip-a pawh tiamin min kalsan rawh ka lo ti a, tuna takah ka chanchin hriat a duh ve a, engkim ka chan hnuah lehnghal. Ni lo. Engkim min hrilh lo mah la i nu chanchin chu min hrilh ve tal tur a ni. A rawn ti a engkim ka hrilh leh sawifiah beiseiin min en reng a. Tiang mitmenga min en tawh hi chuan ka ruak ngawih ngawih a. Engkim keimah hian a hmu tlang ni ber hian ka hre thin. Philip ka chau hle a ni. Engkim sawi tei la ka fapa nen khan kan cheng dun dawn tihna em ni? Tiin ka lo chhang a. Min hmangaihna chhe te chu nei ve ngei mai. Ka nu ka chan bawk nen. Min tawrhpui nana chanchin min zawt satliah ve mai mai a ni. Ngawi hmak rawh. Ka fapa leh i nu hian inzawm nan nei lo, inzawm tir lah ka duh hek lo. I nu dam lo tih tal min hrilh tur i ni a. Vawiinah rawn kal lo phei lang engmah ka hre dawn hleinem. A rawn tia inhnial turin chakna reng ka nei lo. I lo kal ve hi ka beisei hauh lo. Nang nena inhnial tur chuan ka chak tawk lo a ni, zan li lai ka mu tawh lo vei nen. I lo kal ve vang erawh chuan ka lawm a, min hawsan tawh la ka duh ni. Ka ti a engvanga ka mit hmuh a lo inlan ve kher nge nih le? Ka fapa nen an tel lo a nun ka zir mek a ni si a. I fapa chanchin i hre duh lo em ni? A rawn ti a khawvela ka hriat duh ber aniang chu. Ka fapa chu ka tel lo pawh hian a hlim lutuk a. A nu kei min ngai hian a tap reng reng lo tih min hrilh dawn a ni chiang mai. Chu thil chu khawvela nu tumah hian an hre duh lo ngei ang. Kei ngei pawh hian chu thu hriat ai chuan ka fapa chu thi zawk se. A thlanah te tap ngawih ngawih la, a hlimthla tal ka la nei dawn a. Ni lo a ni leh si lo. Ka fapa chu thi thei lo. Min ngai lo mahse dam takin a awm tur a ni. Dam reng chung siin ka chan tawh a. Ka nu leh pa anga pial lei thu ret kar a tawih ral mai tur chuan ka phal thei lo. Pa nei a, nu mamawh ngai lo ang. Mi khawngaihna i tlachham hle a ni Philip. A tawp vek tawh. Ka fa ni lo tawp tur a ni. Nang nen hian lo inremsiam lo tawp tur kan ni. Ka tih chuan Philip-a chuan mak ti tak hian min en a. A lo rin dan chuan ka fapa chanchin a sawi chuan ka lo ban huam huam tur a ngai ni che kang chu. Ka chan loh tur leh ka ta ni thei ngai lo tur kumkhua te pahnih chu kal tir a, ka thlah liam an ngai tawh. An chanchin ka hriat reng leh ka hnai an awm a, ka hmuh phak a Philip-a awm reng te chuan tlawm leh zah pawh dawn loin min hmangaih ve turin a ngenin ka ngen duh hial ang chu. Lei natna leh khawngaihna nei lo lutuk chuan min chhuah tur a ni lo. Bakah ka thusawi tur hi ngaihthlak a ngai. A rawn ti a hmeichhe huaisen tak kha ka ni thin asin le, ka fapa ka bula awm kha chuan. Tunah lem hmeichhe dawi zep tak ka ni. Eng thu mah ka ngaithla ngam lo a, ngaithla turin chakna reng ka nei lo. Ka tana thu hriat nuam lo a nih chuan ka ngaithla lo zawk ange, ti pah chuan Philip-a mit chu ka en a. Reilo te chhung chu beidawnna khat leh min lei nat a, min hnem duh tak mitmeng hian min en niin ka hria. Mahse a danglam leh nghal a, ka hmuh sual a ni mahna le. Philip-a hmuhah chuan hmeichhe sum duh leh fapa petu chauh ka ni si. Chhe in a che, ka sawi tur hre hauh si lo. A rawn ti a sawi chu a hreh hle tih chu hriat reng. A tukhum thak lo tih hriat reng chu hiat a, a hmai a tuai leh puat thin. I, i nui vui liam chauh a ni na a, i chau hle tih pawh ka hria. Mahse kan fapa in a ngai che ni, a dam lo nasa hle a, nu mamawh a, kei a pa ni loin. Min enkawl sak leh hram ta che, a enkawl man ka peng che. A rawn tih chuan ka awm dan chu ka sawi thiam lo. Ka fapa dam lo maw? Nu chuan a fapa dam lo a enkawlna, enkawlna man a la ang maw? Engtin nge ngaihtuah theih zawk? Ka lua ka chhuak lutuk chu ka insum hman lo ṭhel a ni. Eng anga tam pawh ka peng che. Ka fapa hi dam se ka duh ni, ka rualin lo kal hram rawh. A rawn ti a hmangaihna nei lo leh sum duh lutuk a min ngai hi na ka ti ni. Kan intawn danin a zir lo em a, mahse ka fapa hi sum ai pawn ka thlang a ni. I sum hi enga tan mah ka ti lo, ka duh bawk hek lo, min lo hrethiam la, i sum chu min pek pawh hi ka pe let ang che, ka mamawh tawh lo e. Ka ti a ka insum zo bik lo. Ka pan hnaia hmaiah ka beng pawp a, enge ka tih pawh ka ngaihtuah hman lo. A bianga ka benna kut thla chu lang kalh mai. Ka beng na hle ni ngei ang, a tuai a. Thinrim hmel erawh pu hauh lo thung. Sum chauh i lo ngaihtuah tawh lo a nih dawn chu, min ngaidam la, tuna ka thusawi kha min hriat loh sak ta che. Kan fapa chu min enkawl sak dawn nge dawn lo. Nu a mamawh hle a ni, a rawn ti a. Ka kal duh lo a ring a ni ngei ang. Ngaihdam hial min dil tak mai ni. Ani lakah hian ngaihdam dilna hi ka beisei lo. Mahse ka beisei loh hian ngaihdam min dil ta si. Ka fapa tan chauh a ni dil ni. Ka fapa chu tha lo viau em ni? Engtik lai pawn ka enkawl thei tih chu hre tur i ni. Mahse sum lam chu vawi khat pawh sawi tawh sung che. Sum hian nunna chhan thei ngei mai. Mahse minute khat pawh pawt sei thei chuang lo. Tiin ka lo chhang a, ka hlauthawng ngei mai. Ka fapa chuan min boral san ve mai ang tih hlauhna in ka khat a. Ka fapa leh zel ka chan te chuan engtin nge ka tih ang? Engtin nge ka nun zawh ang? A motor chu muang ka ti ngang mai. Khalh chak turin ka tur chhen a. In lama ka fapa dam lo mawlh mai chu ka rilru a awm a ni. Engtik atang khan nge dam loh? Engvang nge? Tinge min hrilh loh? Ka fapa a ni a, a dam lo tih hriat chu ka phu ve lo em ni? Zawhna ka ngah lutuk a zawh ber tur ka hre lo. Ka fapa leh zel ka chan a nih chuan keimah leh keimah hi ka inngaidam thei tawh ngai lo ang. Min chhuahsan atang khan. A rawn ti a min chhanna chuan keimah min dem a ang zawk hle a. Keimah vanga dam lo a ngai a ni ngei ang. Ka chhuahsan lo che, min hnawt chhuak zawk a ni. Engtin a nge ka tih chu? Ka ti a ka duh thu reng a chhuak ka ni lo. Theih ni se ka chhuahsan hauh lo ang. Ka au mawlh mawlh che a, i tlan lui a nih kha. Rawn um che ka tum a. Mahse ka fapa tap ri vangin ka um lo mai chauh che a ni. Hrep in leh a bawm atangin a tla a, a khua sik nghal char char a ni. Chuan a sen tut bawk. A rawn tih chuan chhuak tura min duh em em khan min au a. Min um zui a tum a maw? Ni e, min au ri chu ka hria. Mahse ka tlan lui zel a nih kha. Lo ding ila, ka fapa dam lo pawh ka hre ngei awm si. Ka fapa chu keimah vanga dam lo a ni sia min haw ngawt ang, tiin ka phun sap a, ka inthiam lo kher mai. Chutin sawi suh, nangmah vang a ni lo. I hnenah thu ngaihthlak nuam lo tak tak ka sawi a, i tan awm rengna turin thu ka sawi lo bawk nen. Min ngaidam ang che, a rawn ti a, a thusawi pawh ka hre mumal lo. Motor atanga ka chhuk chu zuanin ka zuang thla ni mai hian ka inhria. Kawngka inhawngah chuan ka tlan lut a, ka fapa ni li lai ka hmuh lo. Ka hmangaih ngawih ngawih hmu turin ka naute mutna lam chu ka pan ding nghal nal nal a. Ka fapa ka hmuh phak a awm leh ka kut ngei a ka pawm leh thei chu ka lawm tak zet a ni. Ka hnute nili leh zanli lai mai a hnek tawh loh avanga tang na lutuk pawh ka hnek tir leh thei ta. Na lutuk a ni lo hlauh a ka thaw veng huai mai. Ka pawm a, ka chhaih a. A ṭah rualin ka mittui a lo tla ve zel ni ber hian ka hria. Tuna ka mittui erawh lungngaihna mittui ni lovin ka fapa ka hmuh leh vanga lawmna mittui a ni zawk. Engchen nge ka fapa nen chuan kan chen dun dawn hre lo mah ila, ka tan chuan fapa bo hmu let leh ang vel ka ni. Ka fapa nen hian tuman engtikah mah min then hrang leh tawh ngai lo ang. Fate chan nat zia ka hre tawh a, ka thei tawh hlawl lo ang. Philip an phal lo mah se ka kal bo leh tawh ngai lo ang. Ka hmangaihna hian damna pe em em ang. Tin Philip a rilru sak tak pawh hi ka hmangaihna hian a la tih nem sak ang a. Min haw reng lo ang. Hmangaihna hian engkim a ti thei a ni tih hi ka ring ang a, ka bei bawk ang. Ka fapa pawh dam leh thuai a. An hnen atanga kal bo turin min hrilh lo a. Nitin zan tin ka fapa ka awm a. Hnathawk te leh naute awmtute kut a dah ai chuan keimah ngeiin enkawl ka duh zawk. Mahse Philip-a mawlh mai hi hriatthiam a har a ni. A laka that chhuah ka duh a, ka fapa pa ni angin. Ni lo, ka hmangaih em a. Min ngaihdan dik lo tak hi thlaksak ka duh ni. Ka laka in la hrang tlat a. Inah pawh lo haw ngai meuh lo. A lo haw ve chang pawh hian ka hmu ngai lo. Ka mut tawh hnuah te lo haw a, ka thawh hmain a chhuak leh a. Chu tak chu tawrh har ka ti ni. Inhmu ila inhau lei la ka duh zawk. Ka fapa chanchin erawh nitin phone in min zawt thin a. Naute chu ngaihtuah ve tak zet a ni. Hmeichhe dang a nei em ni zawk? A lo haw ngai si lo, mipa ni a. Thisen lum hma tak a ni bawk. Phuartu nei lo ang mai a ni a. A nupui ka ni lo a, a nula ka ni hek lo. A fapa nu chauh ka ni a. Hmeichhe dang nei tura ka ngaihtuah ringawt pawhin thikna hlirin ka khat a. Keimah anga midang a sawngbawl tur ka ngaihtuah phei chuan ka sa bulh bulh thei hial a ni. Ka hmangaih thu vawi khat tal ka hrilh ngei tur a ni. Ka inthup reng chuan ka puak keh thei mai ang. Vawiin ka fapa sual em? A aw lo chhuahna lam chu ka en a, kawngka nghengin a lo ding kawi sawi kher mai. Ka thil ngaihtuah leiah a lo haw lai reng reng ka hre lo. Bakah a lo haw ngai lo hrim hrim zawk. Mak ti takin ka en ka hau mai. Phung hmuh ang mai ni hian ka inhria. Enge lo tih dawn? Zawhna at thlak tak chu ni. Ama in a nih a, a duh duh tih ang chu. Ka ham hai em a tin ni. Ka zawhna che min chhang hauh lo a nia. Tipah chuan min chhaih ti tih a. Khaw dang hawi sawn hauh loin min melh reng a. A awm dan chu ka la hriat ngai hauh lo a ni leh tlat pek a. He pa zet hi zawng engtikah mah ka hre chiang thei dawn lo a nih hi. A aw fel lutuk a sual ngai reng reng em ni? Naute zawng zawng a tha ber alawm, tiin ka lo chhang a. Ka fapa chanchin sawi hi chu nuam ka tih ber a ni miau a ni. Ka fapa a ni miau a, kha hei i copy tur, a rawn tih chuan ka fapa pawh a ni ve tho tih nghal mai ka tum a mahse lehkha min pek chu en turin min mit mei zauh a, ka chhang leh ta lo zawk. A nu ka nihna dan ang thlapin a lo ti fel reng chu niin, Ni e ka fapa a ni, engtikah mah danglam lo ang. Mahse ka lawm a kim reng reng lo. He hmun atanga min nawr chhuah tum na ni ngei ang le. Ka fapa chu ka duh hun hunah ka hmu thei tawh dawn tho a, mahse ka chenpui ve thei tawh dawn si lo. Ka fa nih angin i fa pawh ni a, kan fapa hian a nu la mamawh dawn a, nu nei lo a ni tih hi ka hrilh kumkhua thei dawn lo a, a rawn tih lai chuan. Chuan he hmun atang hian chhuak turin min duh a, he thil hi ti turin ka ngen che em ni? Ka lo ti nghal thuai thuai a, ka rilru awm ka lo sawi ve tawp a ni. Hlauhthawnna hlirin ka khat a, ka fa nen chuan then hran kan ni leh dawn a ka hriat avangin kan na ngawih ngawih a ni. Hrep tak che hian ka thusawi lai min pawt chat ve ziah chu min sawi zawh tir rawh a rawn ti a, a thusawi laia thu dang ka lo sawi chu a ngaithei lo hle a ni tih hriat nana kutin min zap a, min melh rum ngang mai. I ka tang hian thu tha ka dawng ngai lo em atin ni? Lo hre rawh. Ka fapa lak atang hian min kal bo tir tawh ngai lo ang. Ka fapa pawh ka tiam tawh. Kal tura min duh nih chuan ka fapa pawh ka hruai ang. Ka lo ti leh nghal sawk sawk a. Ka fapa tel lo chuan ka kal teuh lo mai. A pa angin hausa lo mai la a rethei bik lo ang. I ngaihtuah ang kha ka ngaihtuah loh avangin Pathian hnenah lawmthu awm rawh se. Hmeichhia, ka ngaihtuahna tibuai vek thei chu i lo nih ngei hi. A rawn ti a, sawi awmzia reng ka hre thei lo. Kei hian a ngaihtuahna ka tibuai reng a ni. He hmun hi ka chhuahsan dawn tlat lo a. Enge i ngaihtuah chu ka hria lawm. I duh dui nei thei ang. I duh leh nupui pawh nei la pawi ka ti lo. Mahse he hmun hi ka chhuahsan dawn lo. Tiin ka lo chhang nghal thuai a. A nupui neih chu ka phal teuh lo. Ngaihzawng a neih pawh ka duh chuang hek lo. Ka thik lutuk hi ka thi thei hial ang chu. A thinrim hle tih hriat mai. Min rawn pan a, kut min thlak hial ka rin avangin ka hnung tawlh nghal dawr a. Ka hnunga bang awm avang chuan tlan chhiat ngaihna a awm tawh lo, dan chep ka ni a. Ka dara kutin min man a. Ka thlarau zawng zawng nen min thin chhuah vek a tum emaw ni, min thing nawk nawk a. Nang hi kal turin ka ti lo che, min chhuahsan turin ka ti lo bawk che. Engtikah mah min kalsan leh ka phal leh tawh ngai lo ang. Kan fa hian pa mamawh ang bawkin nu pawh mamawh sin. A rawn tih chuan thil sawi tuma ka ang zuau chu ka hmuiah tak chuan a rawn fawp a. A chet dan chuan min thawn em avangin ka dawh mawl tawp a. Min fawh dan a thlak a. Dam tak leh phut let nei taka min fawh meuh chuan tang tur ka awm tawh lo. Kan lei leh lei chu chak zawk nih tumin a insual leh bat bat tawh a. Thawchham lek lek thlengin kan infawp a. A kutin ka taksa chu inti ta tu takin a kuah tlat bawk. A ang chhungah hi chuan ka him hliah hliahin ka inhre thin. A tawpna tih ni awm takin min fawp leh ngawih ngawih a. Min ngaidam rawh. Khatiang khan hlau tak mitmeng angin min en suh. Ka ti na lo ang che. Tikhan ka awm leh tawh ngai lo ang. A tawk pawh ka tawk tawh ngai lo ang che. I lungawina nih phawt chuan he inah hian i thu loin ka lo kal leh tawh ngai lo ang. Mahse he in hi chu chhuahsan suh. A rawn ti a thin a rim lo a. A aw pawh khur lek lek a ni. He in a awm lo hi duh dan em ni a? Ka lo ti a, a mi fawhna khan min la nghawng tak zet a ni. Amah ber a awm loh te chuan he in hi zau thlawn mai a ni dawn asin. Ni hauh lo mai, he inah hian awm ka duh sin. Mahse ka fapa hmu tura ka lo kal tal chu phal ta che, ka ngaiin ka hmangaih ve hle si a. Ka fapa ka hmung a ka kal ang. Tipah chuan inherin a kal nghal a. Tuna ka chelh loh chuan ka chan hlen tawh ngei ang. Philip, lo ding teh, ka hmangaih che. Heta awm ve turin ka duh che ni, ka mamawh che i fapa pawn. Ka ti a ka hmangaih thu ka sawi chu ka thawl hawk mai. Ka zang huaiin ka hria. Engvang teh hrepin nge hman hmanah khan ka lo sawi zawk loh ni. Chawi belhna pawh awm chuang hleinem. Philip-a chu ding turin ka duh tak zet a. Ding lo ta se, min chhuahsan ta ang che la. Ngaihtuah pawh ka ngaihtuah ngam lo. Hlauhthawnna hlirin ka khat a ni. Philip-a chu kal ngaiin a kal miah miah a. Ka fapa mutna room-a lut lai chu mit vai ruaiin ka thlir a. Ka thu hnawk a. Engkim a tawp tawh, a tawp vek tawh. Ka tlai lu a ni, ṭah vak vak ka duh a. Mahse mittui tla tur reng ka nei si lo. Rilru a nat tawp khawk hi chuan mittui pawh tla tur awm lo khawpin a kang chat zo. Lehpek awm lo tur khawpin a na vawng vawng mai a ni. Vawikhat tal ka hmangaih thu tal erawh ka sawi alawm. Tinge chhiahhlawh ang mai a thut a? A rawn tia min kalsan tawh turah ka ngai a. A aw ka hre leh a. Min mang thahna chu ka tan chuan min diriamna tluk zet a ni dawn si. Chhiahhlawh inthut dan bik an nei a mi? Tiin ka lo chhang a. Pangngai taka ka tawng chhuah theih avangin lawmthu sawi a tawngtai hial tak ka nap a ni. Min hmachhawn zawngin sawp niaiin a rawn thu ve a. A thawmhnaw inbel smart tak mai nena thut thlengah pawh ni lo, chhuata thut chu inhmeh hlawl lo. Chu ai mahin a rawn thu ve chu mak ka ti deuh deuh. Kan inhmatawn ran bawk nen, ka rilru natna ka mita lan loh hram ka beisei. Chhiahhlawh thut dan chu awm se kei hi a thu ber tur ka niang chu. Tipah chuan min en a, a hmel chu chik takin ka lo en ve a. A then sak a, He pa hi ni ka fapa pa, ka duh ngawih ngawih leh ka hmangaih em em chu. Min mang tha kher a ngai lo asin. Ka lo ti a ka aw chu ri chang chang. Keimah pawn ka hre pha tawk tawk a ni. A hnaih taka ka taksa awm hi chuan ka sa hut hut a, kan boruak hi a ri churh reng a, a taksa pa takin min hip em bawk a ni. Min hmangaih thu kha i sawi em ni kha? A rawn tih chuan ka van zak ber kher em. Ka lo sawi ta kher kher a, a sawi nawn kher ka ring lo asin le. Min hmangaih lo anih pawn min zawh nawn kher a ngaih loh vei nen a chim awm tak zet a ni. Ka tawngvaiah ngai la ka sawi lo a ngai mai rawh. Ka ti a kalsan nghal nal nal mai ka duh a. He pa bula ka awm hi chuan ka inpuang zo mai dawn tlat thin. Thawh ka tum lai tak chuan nghet zetin min man a. Min hmerna chu na ka ti ngang mai. Ka then nang nang a. Na ka ti tih hriat chuan tha takin min thlah ve leh mai bawk. I tawngvai a niang tih ka va hlau ve. Kei hian tun lawkah i thusawi min hmangaih thu kha ka hre sual em ni? Nge thil ni thei lo tur ka lo beisei reng thin. Ka sawi ngam si loh kha. Ka suang tawh thin kha a tak emaw ka ti em ni? A rawn ti a enge sawi awmzia niang le? Min hmangaih ve tihna em niang? I ka sawi ka tih lai mek chuan a kut zung chalin ka hmui a rawn tawk zauh a. Min en ngun kher mai. Ka hmangaih che ni. Ka duh lutuk che. Min hmangaih ve turin ka beisei lo che a, ka beisei ngam hek lo. I lakah beiseina tlem ka lo neih ve phah a, mahse ka hre sual a ni. A rawn ti a, hmelah chuan chapo na reng a lang lo. Philip-a chuan min lo hmangaih ve reng a lo nih chu. Tinge sawi loh? Hrehawm tak takin tinge min tawrh tir? Rinhlelhna in ka la khat a ni. Ka tan chuan a mak em a rin mai a harsa em bawk a ni. I fapa nu ka nih angin min ngaina pawh niang. Ka nu ka chan avangin min khawngaih a, khawngaihna hi hmangaihna a ni hleinem. Tiin ka lo chhang a. Min khawngaih chauh ang tih hlauhna in ka khat leh tawh a. Min chhang har ka ti em avangin leh a mi chhanna ka nghahhlelh em avangin chatuan tluk a rei zet ka nghak ni berin ka hria. Ni hauh lo mai. Kei hian ka hmangaih tak zet che ni. Hrehawm takin ka siam che a, i rilru lo pui ka put tir lui tlat che a, hrepin leh hmeichhia sum chauh ngaihtuah mi a ka ngaih lai che pawh khan ka rilru erawh ka thunun thei hauh si lo. A rawn ti leh a. Sum chu ka ngaihtuah reng a, ka theih ang angin ka mamawh em a ni. Ka lo ti a, a inthiam lo hmel ka hmuh chuan ka tawng lo thei lo a ni. Ka hria sin, i nui enkawl duh a chuan i nau pawh, chuvang chuan fa hial pawh nei duh a, ka hre vek tawh sin i chanchin hi, min chhuahsan khan ka chhui tir a, ka rin ang i lo ni lo hle a ni. Chu chuan i laka ka rilru put dan pawh sawi chhuah lo mai min ti duh zawk a, ka zak hle a ni. Min chhuahsan dawn khan hrilh che ka tum a, ka lo hrilh lo che kha ka lawm hle ta zawk a ni. Sum chauh duah ka chhuah reng si che a, i rilru lo na thei ngawt ang, a rawn ti a. Ka fapa hmangaih lo a min puh lai kha ka mitthla a lo lang uar uar a. Aw, min tina tak zet a ni. Ka lo ti a ka ngaihtuah zawng ringawt pawh hian na ka la ti vawng vawng. I ngaihdamna hi ka phu lo, mahse min ngaidam rawh. Min ngaidam nan hian eng pawh tih ka huam asin. Tunah min ngaidam lo mah la ka hmangaihna che hi pawm hram rawh. A rawn ti a ngen ngawl kher mai. Tunah zet zawng ka pawm thlap tawh min hmangaihna chu. Philip, kei pawn ka hmangaih che, ka hmangaih lutuk che sin. Tipah chuan ka kut chuan a ti awm reng a ti ni mai awmin a hmai a zut zai zai a. Min hmangaihna hi ka phu lo a ni. Mahse ka nupui ni tur erawh chuan ka duh hle che a ni. Ka hmangaih che. Chuan min ngaidam rawh. A rawn ti a hepa hi chu ka van hmangaih hluah hluah tak em. Ka ngaidam a ni tih hriat nan ka hmui ka ti pawrh tiar a. Rang fahranin a hmui chuan a rawn bawh thuah nghal a. Rem lo zetin inmamawh tawn takin kan infawp ngang ngang a. Hmui la sawntu zawk nih kan hreh ngang mai. In la hrang hmasa zawkah ka tang a, thawk kan la dun hlai hlai chu kan innuih dun leh ta rih. Fapa min pe a ka lawm e, ka fapa nen awm hran tir cheu ka lo tum a, ngaihdam dilna tur hlir ka nei a ni, pa nih mai chu awlsam a, pa tha tak nih hi lo har dawn a nih hi, pa tha tak ka nih theih nan min pui ang che aw, hmangaihna ngah tak i ni si a, tipah chuan ka sam chu chul hliau hliau a. Nu tha tak ka nih nan pawh aw, ka hmangaih che Philip. Kan infawp leh vawng vawng a. Kan fapa va en dun lawk ila, a nu leh pa te hi hlim takin min hmu dun se ka duh a. Chumi zuah chuan ngaihdam dilna khumah ka entir ang che, ka hmangaih che. Tipah chuan awmze nei fe in min melh a, ka van lungawi hliah hliah tak em. A lakah hi chuan ka tui ral a, dawl zawrin ka zawr a ni. No takin ka melh let salh a, a mi chona chu phur takin ka dawng sawng bawk. Kan infawp leh vawng vawng a, a lak atangin ka kalbo hlau ni awm hrimin min kuah tlat a. Khatianga min en a min fawh reng dawn chuan min ngaidam rawh tih hi minute tin sawi ka duh hial ang, ti sup pah chuan min fawp vawng vawng a. Awle ka ti zawng kha min ngaidam rawh tih thawnthu kan ngaihthlak theih chu ni a. Ngaithlatu thenkhat ten kan lo hrethiam lo thin a. Thawnthu tlema tawi deuh hian a zawmna va awm lo ve tih comment kha a lo awm leh thin a. Chuvangin he thawnthu hi chu tawp tawh a. Pathianin rem a tih nih chuan kan dam a nih chuan A lehpekah thawnthu thar nen kan inhmu leh vek dawn nia. Ngaithlatute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a. Like leh comment kha mi lo hnutchhiah sak leh vek dawn nia. Kan lawm e.